nuson sual Pi Rini Bung som pakhat na Clear to te vek ule ka ming chu zo than sang ania tu na ya nuson sual Pi Rini bung so pakhat nai clear me kani sin masabera chuan Pi Rini chu lo langin in chung phet fai chuan alo boy hle maya thil trula chuan atur anei awangin ati ngai ang zong zong te chu atingal zung zunga heti mek la hian chan chani chu ina awm ri lova ma sela anu po chuan hau ena a en to lem lawani wen chu chwa te ka do na kan in siam hange ka ho har takin kom thanga thol sik be tur ka zuk lange ui lo nim tol he mai a tho fai te pong ai to ni hi ui a khai po sha chang thei to le nem an nim tol to ka bai bing te po lo om to ni hi man deu vek vo ka tho fai cha kom khop mai huana chuan Pi Rini chuan a huan thlai vel chu tlai chome atan ti in alanual maya Pi Rini hi ama khan thin che hler hlur viau ma sela huan thlai enkol hi apai em maya thlai te anei tha thein a enkol fai hle thina ma se tun rum tak hi chu rise lo na in atlak bo ka wangin aduang pon a huan chu a enkol hlei thei lova a nim rup mai ani dara thak turin an thori kan lamai mai teng he fangra pu lo ra to ni hi bei tham lo lo turin kan da chang ri mai teng ba bing chu ai khop lo lo am se kan ti te reng nen kalan hem tok to vem ka sia ho zai kan rel to mai teng Rini chuan tlai deuh dawn a in hriat awang chuan huan kal chu duh tawkin in lama haw zai chu a re le ta a huan kal na lama a chau deuh wang chuan in a thlen ve le chuan an thu ha chawl deuh wanga heti lai po hian chan chani chu ina chuan alo la haw lova a hnu rei lova chuan a ron haw chhun zom ve le mai bawkani hoi ha ti tur ma ba ka lang a si office dora han chwa ka van han pe lo tak khong e chani po chu mo thil sil tur ka nai sin Pi Rini chuan a fanu chan chani chu an ngai ven vela ma se in le a che vela chuan a om hnai lo ani mel hle ani chani chani khoi angai mo kal le reilo te hnuwa chuan chani leng chuak po chu alo ho vele ta a chani lo ho ni mo lo ka lok te vein chu ka chok do na nang mai ni lai lo om theng tro o anu om theng ani cha kong ka chade lo kal la tu ma lo lu tir so o anu tu ma ka lu tir lawang ui chan te chu fel to e thil tu deu ka lo hanang che o Rini chu in siam ngal zung zungin office door tur chuan akal chuak don ta a fanu hmena chuan an in chu local tlata tuma aum lo hlana lo lu ti reng lo tur chuan a cha fel thlap bok ani chani chadem kong ka hi lo kal ro o le anu chani chuan anu ina a cha ang thlap chuan thatakin an kong ka chu akala
anuin chuak lo tur ati awang le in lo ngak tura ati meo awang chuan ina mani te chuan a oma naute lemte khalin motor lemte chu akhal kwal mai maya ningviau ma sela chan chani hi naupang thu oi thei takani awangin anuina achang chuan om mai atum thina nial buai tumna po anei ngai lovani mani chawa chanin in anga lai chuan mi pakhat hian an kongka chu lo kika in ome anu in ina tuma lua phalawa in le kha dur kau kanga kema cheng in kanga ka minangan om lo mi mami om lo kema cheng in kanga ka an chat hangran da rodonia lekha an ronda hi pirinite nu fa tan chuan mual eng an mu phak ve theina turata na thil tangkai tak ani donani lekha ronda tu pa akal nu chuan chan chani chuan lekha chu charin dokana chuan ada thathlapa pirinipo lo lang la in office door tur chuan alo kal meka veng chak lam atheng don trep tia chuan maruti chuan pirini chu alo bi a khoya nge kal don chu alo zot rini chuan office door tur kal tum ani thule a man mo do wanga kal san mai tum thu chu ashila rini khongai kal dona hey office door lo kanga ya kaman mo box ya ka kal phat meng ole rini chu van khongai tha ko mer takeo maruati chu ta te han ngei ti ve a ayuna tu ka han chu ha chu mai ni hi kei po hi ka in sa cha ko ran leng chong mai ni hi taka zwali ram nan nen bukhan ko ve man zai tro kha o thla ve ka chu kanin zui ve man zai lom o impo chu ni se ti dur kalanga se ka kal phot me yang a ole kei po ko hongol me yang sin dot dia chuan ma zwali kha lo langin ani chuan a in chung thlai te chu alo defy meka ui ha tang te ba han no to tak ui ha yang phui te hi le cha kan pe ve na sa te reng reng a ra hi ba che ve a nim na vel pota ma zwali alo boy em lai chuan a thian nu ma moni kha aron lang hlol maya sa te chu ka zong sa tuk sai chu nga lai lo oma na ti in ka lo po ta ni lo ko lo chu lo na hi ti te ma sia ko me ti hi chiam lo ti ti mo ni le angai meo sia te mak bang po ni he ne thì lâu nằm tới truy tìm má lỗ em lo em ấy rồi tê vì đây là tê lỗ mi kha mà nhìn thấy tên là vẫn chia anh nhìn mỗi em tin sợi dây là bà khát bà ra cao tủ khan nắp mùa mà bố vô mi hương nga ông mày ơi chút tí lo mới chút phải kể đến nè chút tiếng hát thì tôi tụi nghe nhàng nè anh là sĩ biết là police bên này là sĩ trang mấy cái nhiều nè thì lo chút kia là thêm với chút em tiếng như thế tiếng